Voi ni som paruk March kum sang ni som ni le paruk an lo thleng ta voi ni a hian nei lo branch wai meten pu sang luaya in a bim vel chhun natlang kan nei dona kan hmu mek hi pu sang luaya in sak ania voi hian natlangin wai meten a bim chhun na kan nei dona ni nei lo branch wai mete hian khotlanga in sa anom chuan a hran pa in natlang meiin in sa te kan pui thina in salai te an na tho hau tak tur lai natlang thila han khoi rem chang ang chi kha kan zon pui thina tuna po hin bim chhun hi mani chung kwa chuan hau taka chung chu hria in wai meten natlangin win hen chhun sak dona hian an tran chia chhun tur cement le balu an hen chaw turin an rom man mek ani natlang po an chuak thadon khop mai au tuna hian bim chhun chu kan tran mek a so lampang thlang lam so kan zo to mystery senior tak tak mai min ram hawa lomom khop mai voin chu na posot khop mai member kan chuak thaboka kan muang hian pong lama khian a thenin mun ni an lo choka voin women member natlang chuak te kan tha a roi tu lampo kan lom khop mai a kan na po a chaka avoi ni nan helai mi te hian an chok le to so lama son chun zo lo cho sa so lom poka thenin te hian nula le tangwal te lama hian pe thazela bim thang ber hin chung mek ani purwa ti kan men ron hawa lomom khop mai tuna hian chhun na kan nei mek zela a in hi fit som thum bial vel ania chu tuna hian zat ve vel an chung zo don to a natlang kan chuak thaboka an chung rei don lo khop mai in nei tu te po an lom hle ni voin wen me natlang te member nula le tlangwal nu le pa te kan hem ngai takin na kan thok chuaka kan lom hle ni thenin he lama hian balu an lota ni ma hian chaw chaw sa om boka sang loi in bim chhun natlang nei lo branch wai meten nei mek e pui in chol kan nei chia tuna hian pui kan in fel zo huna hian na kan tran lenga azat ve kan chung zo to na posot khop mai voin chu wai me member nula le tlangwal natlang thok chuak te an chunga kan lom hle mai then hi in lama ten chol phe kan lang kim lawa lai lang te hi chu kan ha thona muna thun hu ful te kan nia kan roi tu te le member dang te so lawa san nam poka chen chu na kan tran le chia tuna hian minute som thum ber kan thole chen zo thei to mai tura cho kai ngai so lampang so kan chung ve thung to kan na tho chu kan zo ta tuna hian bim chhun an zo chi a
member te chhun chaw te fakin kaldar to voin hian member samruk vel kan thok chuak theia Nilo branch wai me big takin shuai tu te kan lom khop me member te chunga thinlung takin kan loma kan hna po an zo ma khop mai ma hian chhun chawn faka tuna hian kan nula ten theng sin fai na an me kan nula te chunga po kan lom khop mai